Hrianghmun VC House hi khawtlang ina tangkai taka hman atan lawm takin ka lo hawng e. Hrianghmun VC House hi Pu Ek Rodingliana hian ti hian chhawng hnih ngawtin a sak sak a, chu chu VC House tha tak mai an lo nei reng mai bawk a. Umm. A lawmawm reng chu hei Pu Khupa te nen hian kan zanah kan campaign a, khawi lai nge ka hre ta chiah lo a, chhuatah an lo mu a, an in kha ka hre ta lo a, inthlan hma khanin Dunlop leh Rizai pek ka tum a, danin a lo phal lo a, ka kha ka rawn kal dawn chuan ka rawn hre chhuak leh a, ka kha in la hre thei em aw khawi lai kha nge ni, khu lampang kawng thlang khan school bul khanin ka hria. Ruah sura kan kalna kha kha ka min rawn hrilh ula, Dunlop leh anmahni chhungkaw daih rizai kha ka pe duh ni tih kha vawinia hianin min lo hriat chak ula. Pu Chairman leh khawtlang a an rawngbawlpui te leh official te duhsakna chibai kan hlan cheu a. Vawiinni hun hman tur hianin min rawn biakna a rei tawh khawp mai a, program hrang hrang kan nei a, kan aw thei lawk lo a. Hei vawiinni ah Pathian awmpuina leh kaihhruaina in kan hun serhtu sawi ang khanin, hmangtu sawi ang khanin helaiah hun kan han hmang thei kan lawm hle a. Helai hi kan tan inhlu a, kan tan a ropui leh zual a, a chhan chu Kan constituency a kan bial a VC kan lakna hmasa ber a ni a, kan sawi bang thei lo cheu a, in mi duhsakna te kan chhang let zo lo hle in kan hria a. Helaia kan dinna in kan sak dawn hianin kan VCP kha tang khawp a, department lamah te tih fel ngai a awm a, thil hi minister nih hianin buaithlak chu engkim ti thei min ngai lai hi buaithlak a, chulaiah chuan kan tih theih Lo chin hi awm ve thin a ni tih hi kan hriat a ngai a. Mahni ah SDO pakhat eh tunah chuan SDO ni tawh lo. Sar chu ka SDO lai pawh i thluk lo a tia. Ngati nge a tia a. Kan SDO lai chuan MRT kan duh duh in kan la thei a. Driver te pawh kan la tawp tawp a vawi ni thleng an nghet mai a tia. Keini chu ka tiang kha kan ni tawh lo reng reng a. MR pakhat la tur pawhin sorkar phalna a ngai zel tawh mai ni. Dan hi a tam tawh lutuk a, chuvang chuanin hmanlai SDO pawh hi Minister in kan tluk tawh lohna chin tam tak a awm a ni tih hi min hriat sak a thain ka hria a. Beiseina tam tak in rawn nei a, kan department bak hi chu kan thiante hnena ziak a va thlen a, hei min lo bawh zui sak ta cheu tih bakah hi a in ngen ngawng ngawng thei tawh bik lo a ni tih te pawhin min hriat sak turin kan Han sawi duh a, in mi rin ropui ang hi kan ni lo a ni tih te pawh hi in hriat ve te pawh ngaiin ka hria a. Duh duh her chhuahna maw hi rawn ti mai thin a VCP hianin a duh duh hi rawn sawi a, ka hawn nghal duh nia ti zel mai bawk si a, a buaithlak ang reng thin a. Chungah chuanin thil tih theih loh tam tak kan nei ve a ni tih te hi khawtlang mipui te pawh hian in lo hriat chak a. Hemi kan hawn lo chuan kan haw ngam lo ang tih hi ngah thei khawp mai a, chuvang chuanin kan tum loh pawhin kan hawn tir kan hawn tir zel mai a, chungah te chuan hei vawinia te pawh GSA an duhsak khawp mai cheu a, GSA bik a kha han kal chhuak se hei in thil rawn sawi te kan lo hlan chung a, kan BDO leh Pu Sanglura kha han kal se han lan duh che thang e. Aw GSA lam atangin hei light kha light kan duh ve ania tia thil hi duh ve hi ngah khawp a in rawn ti zel a tunge rawn dang dawn. Hei bakah hian a sum faiin cheng 10,000 sanga. Lam lo hawi ula. Aw. 1 2 3. Kan VCP ka lo kal se. Hemi kut atana in thasen te leh in insenchawhna te inhlawhna turin Sing ruk sang nga kan lo hlan ang chu. Lawm e. Kan senior lam ho kha hei kan hotu ten lawm an pe ve dawn cheu ni chu. Tunge rawn dawng dawn? In lam thiam bawk a kha in thingpui in A hmel tui takin ti thei ang. Hun tha tak mai kan han hmang tlang a, hun rei tak hmanna chi pawh a ni lo a, an inhrem a ni ringawt mai a, hun kan hman rei chuanin ni a sa a, chuvang chuan kan han hun tawi te kan han hmang ang a, nichina kan upa in a sawi ang khanin Bus kan rawn hlan tum khanin lam kha an rawn ti leh a, lung a leng khawp mai a, kan thingpui huan hawn khanin khatiang deuh chiah kha an rawn lam a, ka nu leh ka pa hian an en duh khawp mai a, an en duh chhan pawh nutling patling ina ti tak taka in han lam a kha a ropui an ti a, in thiamna chu thuhran ni se nutling patling ina ti tak taka lam han hmuh kha nuam an ti a, chu chu bus kan hlan ni khan ka. Lung a leng khawp mai a, ka pa hmu ve tan ka it a, lung te pawh a chhia a, tiang lamah hi chuanin eh ngaihtuahna kal thui duang reng khawp mai a, vawiin ah hei hun hlimawm tak mai kan han hmang a, helaiah basketball court ah te VC court ah te kan han ding thei te hi a tira kan ngaihtuahna ai chuan hei kum khat chauh kan la sawrkhar a, hetiang kan han ti thei te hi Pathian malsawmna leh in mi tawngtai puiin a zar niin ka hria a, a lawmawm tak tak a, helai khawtlang hi min tawngtai pui tute in ni a, kan hming lama min tawngtai pui thu te in rawn sawi thin a kan lawm tak zet a, vawiin ah pawh khawdo kut hmang tur hianin kan hun kan en chuanin A hnial mai a chak awm ang reng khawp mai a, amaherawh chu min sawmtute in zah awm a, kan rawn kal a, chuti chung chung chuan henglai khawtlang mamawh te, a tui lamah te pawh hei a tui lam khawihtu te pawh kan han hruai a, engemaw chen chu hma sawn na awm turah ngai ila, kan department bakah chungte chu min rawn tawiawmtute an ni a, tin SRDC hi hei an hotupa a rawn kal bawk a, ani hi office a engkim khawihtu a ni a. Engte hian a hmunah harsatna te han en ila, an rawn sawi pawhin khalai kha kan tih tlan theihna turin tiin an rawn kal a ni tih kan sawi duh a. Hei kut ropui tak kan hmang a, Pathian nena len dunna kut ang deuh khanin Pu Dalkama khan a rawn sawi a ropui ka ti a. Hetia ang hi Mizote hi hmun hrang hrangah kan awm khawm a, tunah chuanin buaina leh harsatna avangin Zoramah an rawn lut khawm tawh a, mahni khan Kan Home Minister hoin meeting kan nei a, tunah hianin hmun hrang hrang atanga kan u leh nau Burma atang te, Manipur atang te, Bangladesh atang te leh hmun hrang hrang atanga helaia rawn haw khawm mi tam tak an awm a. Chung ho chu a then te duhthusam lo deuh lo awm te an awm a, a then te chu Kohhran a hnar kaitu te an lo awm leh bawk a. Khatiang khanin kan ram hi Lalpan tunah hian min singsa mek a. Vawinia kan kut kan hman ang khanin inhmangaihna kut te, induhsakna kut te, ruaichhehna kut te in rawn hmang hi a ropui ka ti a. Hei hi hla thu ina keinin vanduaina kan ruat mahse hmangaihna lantirtu tih deuh hi ka rilru a awm a, mahni kan meeting atang chuan chu chu tukinah vawiinah pawh hian lo lang leh a. Zoram inpumkhatna tih hi ZPM ina kan party policy pakhat a ni a, hmun hrang hrangah kan awm a, amaherawh chu min hruikhawmtu chu pakhat chauh a ni, chu chu Kristianna hian min hruikhawm a ni. Chu Kristianna min hruikhawmtu chu tunah hianin kan au nasa em em mai a, keimahni duh vang pawh ni loin harsatna kan tawh vangin kan au a, chutah chuan tlanchhiatna tur hmun kan lo nei hlauh mai te hi a lawmawm an ti a, thuthlung miten. Jerusalem, Mizoram an lo tih te pawh hi a takin a rawn thleng tan em rawn aw kan ti a. Heng lai te pawh hianin lehlamah chuanin mikhual tam tak dawng thei tur chuanin sum leh paiah kan dinhmun a that a ngai a, mikhual sawm dawng thei tur chuanin sum leh paiah te pawh kan tan a ngai a ni tih kan hria a. Chutiang tur chuan hei tukinah te pawh SRDC meeting Mimbungah kan han nei ringawt te pawh hi lawmawm hle in ka hria a. Sawlaiah SRDC building tha tak mai kan nei a, inthlan campaign lai khan kan sawi a, kan sawrkhar chuan sawlai saw kan hawng ang kan ti a, kan sawrkhar atanga kar hnih kar thumna velah kan hawng thei nghal te pawh hi a lawmawm hle in ka hria a. Lehlamah chuanin an sawi a, a paih te lo an tia nia. A paite lo ber hianin kan thawk nasa ber zawk tein ka hria lai chungchangah pawh hian SRDC ina hun rei tak atanga in lo thlir tawh leh kan lo thlir tawh a ek chungchangah pawh kan CM in mahni khan min hrilh a, Christmas present ah te chuan a ek te pawh hi kan pe hman mai thei nia tiin a rawn sawi a ni. Chuvang chuan beiseina kan thlir a kha zpm sorkharah chuan a takin a rawn chang turah ngai ila. Mahni khanin Council of Ministers ah chuan kan en ho tawh a, amaherawh chu siam that ngai lai lo la tam ang reng khawp mai a, chung te chu siam tha in hma kan la a, chutiang ang te a nih vang chuanin tum angin thil a kal zung zung thei lo a, tin law ah te vet a ngai a, finance lamah te tin department hrang hrangin an enkual leh ngai a, a hmasa mi an lo dah kha copy paste a tam lutuk a, HPC nena in ang tam tak a awm a, chuvang chuan helai SRDC a nih dawnah chuan a member te pawh member 14 te an ti a, khulaiah chuan khaw 22 a huam a, helaiah chuan khaw ruk chauh huam avangin member pawh kha a member awm thei zat aia tam te member awm tur an ti a, tin a member designation te pawh kha in ang deuh vek a lo ni a, khang te pawh kha kan siam rem chho ang a, khami pakhat thlak tur pawh khanin. Dan tam tak kal tlang a ngai a, chutiang chuan dan kal tlang tur a la awm nual avangin Christmas present ah hian ek hi kan inpe hman tur chuan kan han innawr mek a, engte pawh hi inthlan lai khanin tun VC inthlan thleng khanin hei hi min tiam chuanin kan tling intling vek ang an ti a, amaherawh chu ka lai khanin a file a kha CM a awm tawh a, aw tih la chu a kal chu ni mai a mahse kan nihna hriat loh a, kan party dinhmun pawh hriat loh a, eng emaw beisei avanga VC neih vak a kha a hlutna awmin ka hre chuang lo a, chuvang chuanin a thei loh ka lo ti a, a thei loh kan tih lai pawh khanin a theih tan tawh a ni. Chutiang chu thil dinhmun a ni tih kha vawinia kan sawi duh a, amahin thla leh lawkah a rawn chhuak ang in tih kha Kum ngah leh chanve in ngah hnu pawh an rawn nghak chhuak lo a, keini chuan in tih kan tum ania kan tih kha hei kum khat tlin hmain a eka te pawh chu kan han Council of Ministers ah kan pharh tawh a, a hmain pharh a lo awm mumal lo a ni tih kha ka vawinia hian mipui te hmaah kan han sawi lang duh a ni tih kan sawi duh a. Chu bakah chuan hei helai khawtlang ina in sawi helai tlang dung ina harsatna kan tawh ngopa atanga a kalkawng chhe lutuk kan hriat kan han tih Saitlang kan inhrilh mawlh mawlh khawlum sawi ang deuh a kan inhrilh zin viau kha. Tunah chuan ka rawn kal hma khanin PWD Minister kan phone a, hei Kawllianah min sawm a, eng nge ni thulawmawm lam puan tur awm em an ti a, EE han phone teh a ti a, EE kan phone a, EE chuanin proposal thenkhat min rawn thawn a, chungah chuanin helai kawng siamna atan hian nuai 70 chuang PWD Minister in lo pe a, khulai kalvat che lutuk te leh a khuar hnawhna tur atan hianin chu chu a puan ngam thlap a ti a. Vawinia hian helai kawng siamna atan hianin kan sorkarin nuai 70 chuang, nuai 75 vel pe a ni tih vawinia hian kan puang lang duh ni e. Helai khawtlangah sawi ang khanin kan sorkar tirh atang leh kan sorkar hma atang pawn tum kan nei a. Chu chu tuisa kawng siam hi ni ringawt mai ni kan sawi zing tawh a, helai pawh kan sawi a, thil dang kan la khawih thei lo a ni. Tukinah te pawh meeting kan han nei a, nuai 47 dawn kan la ba a ni. Helai khawthum kawng leina tan hianin chu chu engtin nge kan rul ang tih a ni a, a chairman tan chuan lu thak hian a tham a ni tawh a ni. A kawng tlang kan duh si a, kan fund a limit si a, tun kuma tlang lo chuanin, Pu Khupan a rawn kal a, a chhuah tawh hnu a rawn let leh a, tun kuma 125 tal a kal lo chuanin engmah kan ti thei leh dawn lo a rawn ti a, kan han ngaihtuah leh a, hei kan hotu ten tih dan kawng a awm turah ngai ila ti ngei ngei ngai hi in rawn ti reng mai ni helai hian a lawmawm ang reng a kan ti deuh zel tawh a, thil pakhat ka rilru awm reng chu. Hei Pu Khupa te nen hian ka zanah kan campaign a, khawi lai nge ka hre ta chiah lo a, chhuatah an lo mu a, an in kha ka hre ta lo a, inthlan hma khanin Dunlop leh Rizai pek ka tum a, danin a lo phal lo a, kha kha ka rawn kal dawn chuan ka rawn hre chhuak leh a, kha kha in la hre thei em aw khawi lai kha nge ni, khu lampang kawng thlang khan school bul khanin ka hria, ruah sura kan kalna kha, kha kha min rawn hrilh ula. Dunlop leh anmahni chhungkaw daih rizai kha ka pe duh ni tih kha vawinia hianin min lo hriat chak ula. Anmahni kha ka hre tawh lo a kei chuanin khami zan khanin ruah sura in sarih inriat vel kan kal a, ka rilru awm reng a, Dunlop pek ka duh a, nakinah VC ten min lo zawn chhuah sak ula, khutah a thlang lamah high school nge khu a thlang lamah khuan school a awm a, school sir deuh khanin ke hria ka chiang tawh lo a, chu chu vawinia hianin hetia kut kan hmang tura kan rawn kal hianin ka rilru a lo lang chhuak leh a, kha kha a hming pawh ka hre tawh lo, chu chu Pu Khuma sawn Pu Kehena sawn a hriain ka hria, chu chu lo inzawt ula thain ka hria. Sawi ang khanin kan sawrkhar a. E kan sawrkhar dawn khanin hei kan ti ang tih kan nei nual a, chung zingah chuanin bus school naupang te tan harsatna in neih thu in sawi pawh ni loin a naupang te kan khawngaih vangin kan ti a, tunah hian bus cheng nuai 24 man kan han ti tawh a, chu chu inthlan hma kan thutiam a nia kan ti hlawhtling a, tin khawkawnah thutiam kan nei thutiam a ni lo tum kan tum ang kan ti a nia hei pawh hi. Tower an nei tawh a, mla pahnihin min thlan tlin chuan tower kan dang an ti an dah lo ve ve a, chu chu tunah hianin khawkawnah chuan kan sorkar atanga kum khatna velah tower kan han dah thei a, heng te pawh hi kan intawngtai puina rah a niin kan hria a, kan dah ang tiin kan intiam lo a, min intiam la vote zawng zawng kan peng che an ti a, min pe dawn chuang lo pawh ka intiam lo mai nge mahse kan tum ang. Kan ti a, kan tling a maw tling lo maw bus leh tower hi chu kan rawn ngaihtuang kan ti a, tunah hian Pathian zarah rorelna te kan kutah han awm ve ta a, tower leh bus kan pe hi kan lawm khawp mai a, chungte chu bial ang a, kan thutiam a kan din kan thutiam ti mai ang, thil kan tih tum mipui hma kan puan chhuah kum khat tlin nuak an han tih hlawhtlin theih te a ni a, tower hi sual a har khawp mai a, a mipui an tlem si a. A consumer tur an tlem lutuk a, tuman an ti duh lo a, amah chu minister ah ka zu kal a, central ah kan han sawi a, a thei lo a ti a, amaherawh chu Aganwadi ah te ration an la thei lo nei ka ti kha a vei khawp mai a, minister chuanin DO letter te kan han ziak a, mi ina ration pawh la thei lo chaw ngei a, awm tur ang deuh a han chhuah kha chuanin central minister pawn a rawn hrethiam a, tunah chuan tower an nei ta a. Khatia ang deuh khanin helai khawtlangah te pawh theihtawp kan chhuang a, hma kan la chho zel ang a, kan khawtlang tan mai ni lo te pawh kan chhungkaw tana malsawmna te pawh hi la luan luh tir kan tum a, tunah chuan tunah chuan khawtlang mamawh pawh kan la inphuhruk thei mang lo a ni a, amaherawh chu kum li dawn hun kan la nei a, kan tang tlang anga theihtawp kan chhuang a, helai in a rawn sawi hi kan dah tha zel a khawtlang ina in rawn sawi hi a intah tawlin Tiang hian kan rawn ti a, vawinia te pawh kan file kan han en let a, GSA te leh khawtlangin a inthlen ang te, GSA mamawh bik te pawh kan han ti a, chutiang chuanin khawtlang inhlawhna te pawh kan hotuten rawn ngaihtuah zel a ni tih kha kan sawi duh a. Hei kan sawi ang khanin ruangphurh policy te, health care te pawh takin a rawn kalpui ta a, chungah chuan helai khawtlang mipuite hianin beiseina thar nena Kan thlir a, kan hma lam hunah hianin mahni ke a din a, mahni a intodelh tura hma la turin kan policy ang khan kan kal chho tawh dawn a. A hmaa kan sawi thin zpm policy kha tunah chuanin Mizoram sawrkhar policy lo nih tak avang hianin heng kan policy te kan inhrilh nawn a ngai a, inthlan hma khan a buin kan sem a, khang ami kha kan theih anga tam kan ti tawh a ni. Hei sawhthing te pawh Kan han lei a, tin hmarcha pawh hmun phiah aieng te aieng te pawh hi inbuaipui a ngai vak lo a, amah leh amah a intum a. Sawhthing hi kan buaina pakhat chu a in report aiin a hralh tur hi a lo tam tlat mai ni. Budget kan nuan lai leh pawisa khawi ang e kal ang tia kan sawi ho laiin sawhthing atana kan dah hemi kan thlai pali bik atana kan dah kha. Pakhatah chauh a kal theih si lo a, hmunphiah ah te, aieng ah te, hmarcha ah te kal a ngai a, tin hand holding ah kan ti bawk a. Khalai khanin pawisa hetah hian engzat nge khawtinah VC ten an rawn report kan ti a, report kha awm mumal tha lo ni. A chhan chu VC thenkhatin an lei tak tak awm lo em ai te an lo ti vel a ni, kan i official kal te pawh kha. Horti department an kal chhuak deuh vek a, an zawt a. Khaw tam tak chuan kan lei tak tak loh an ring avangin an chin zat pawh an inziak mumal duh lo a, chumi hnuah an thar an rin pawh khawtlang hruaituten an zawh pawn mi tam takin an sawi duh lo a, ah kan ching ve nual tih hi kan dawn tam ber a ni a. Chuti chung chuan tunah hian kan han lei ta a, sorkarin kan lei lo ang, a support price chu kan pe ang kan tih kha. Amaherawh chu mipuite hmakhua kan ngaih avangin sorkarin kan ti lo ang kan tih pawh kha mipuite tan chuan kan han lei ta a. Tunah hianin kan bialah ringawt pawh hianin Vaibel che 11 chuang sawhthing manah hian kan tel tawh a ni. Hei hi kum khata kan biala Trump nga chhunga lut ai khan a tam tawh zawk a ni. Party dang reng rengin inthlan laia an zawrh hi an tlin atanga kum thum leh chanvena kum lina te an sem teuh zel a ni. Keini chu kan tlin atanga a tuk tuk leh ah meeting kan nei nghal a, State Day of Prayer leh kan policy kan enkawl a ni. Hei State Day of Prayer hi helai pawh lo hmang ve turin ka tih chuan in hmang nge hmang lo ka hre lo a, theihtawp lo chhuah turin kan tih chauh a. I khami rual khanin Helai hian engzat nge pawisa kan hman dawn, helai engzat pawisa kan mamawh dawn, kan policy tan hian engzat nge pawisa kan dah dawn kan ti a. Chutah chuan kan policy kan tih tur kan tih kha ni za chhunga kan tih tur te pawh pawisa kan dah a, kan ti hlawhtling deuh vek tawh a ni. Central ina min rawn tihpui tur tih loh chu. Chutiang chuan kan policy a kan sawi hi takin kan ding a. Vawinia zpm chuan sawi lo vang awm tih te chu inthlan hma a. Min ring lo tute tho kha a ni. Chuvang chuan Vainia hianin zpm hian hmalam panin kan kal zel a, hmun tinah khaw tinah min luh bel tute an awm a, tunah pawh hmun hrang hrangah sawrkharna siam turin min au a, amaherawh chu an thinlung min pe si lo a, anmahni chauh an rawn lut ang tih kan hlau avangin kan policy te lo zir chiang leh ula, in thinlunga min hunah kan ti a, keipawh. Khaw hnih khaw thumah hei he lo pawh i bial dang vil ka nia tuivawl bial i rawn kal hun hunah VC kan siam thei ang i rawn kal hun hunah sawrkharna kan nei thei ang tih an awm a kan bel chiang a a then te chu thinlung min pe si lo a hna beisei rawn luh tum te an awm a ni chu ang te chu lehlamah chuanin Kan policy an hmin hunah chuanin kan lawm lut em em ang. Vawinia hianin zpm hianin lawm luh tur kan ngah em em amaherawh chu vawinia kan la lawm luh lohna chhan chu kan policy ah kan chian a ngai a, kan policy an hmin loh chuan kan CM sawi ang takin kan policy an rawn hmin phawt hnuah chuanin an thinlung a hmin chuan an taksa chu an rawn lut em em ang kan ti. Chuvang chuan ni dangah chuan i lo luh chuan contract nuai sawm ka peng che, contract nuai hnih khat ka peng che tih avanga An party va zawm, an sawrkhar tu ka bang leh mai an tam em em a ni. Sawrkhar lo tu ka bang leh mai an tam em em a ni. Khatiang kha keini chuan kan duh ve lo a. Chuvang chuan zpm ah hianin ram siamna turin beiseina thar kan pe dawn cheu a. Chu beiseina thar ti hlawhtling tur chuan tuna awm sa mai hi chuan kan tlin rih lo. Chuvang chuan helai khawtlangah pawh VC kan la tawk mai lo. A member tam zawk te pawh lo welcome a. He khawtlang mipui te pawh he ram siamna tur atan hianin keimahni chak ngaihna theih lo, keimahni chak ngaihna tawk mai lo. Chuvang chuan vawinia kan thu hre pak te pawh hianin he ram siamna tura kan hmachhawp ti hlawhtling tur hian tuikhua te kan tum a, zau policy te kalpui kan tum a. Hetah industry leh Agriculture te in link kan la tum a, chutiang tur chuan policy kan duang mek a, chung zawng zawng kan vision leh kan dream ti hlawhtling tur chuan term nga term kum nga chhung hian kan ti hlawhtling vek lo ang. Chuvang chuan kan hmachhawp tuna kan tih chinah pawh hian mipuiin malsawmna tam tak an dawng a, chung ti hlawhtling a, he ramah hian mi rethei te pawh ina mahni duh thala mamawh zawng an lei theihna tur atana ruahmanna kan nei ti hlawhtling tur hianin he khawtlang mipuite tawngtai puina leh induhsakna kan mamawh a ni. Chumi chu vawiinah hian kan han sawi hmasa duh a. Hei kan hun sawi ang khan rei tak han tih chin ni lo a, rawn kal chhan pakhat dang kan nei leh a, mahnia Council of Minister kan thu khawm a, chumi hnuah Legislature meeting kan nei leh a, chutah chuan mahni bial theuhah Health Care Scheme hi a nihna dik tak sawi la tiin a thei thei chhuak turin kan inti a, chumi pah chuan vawinia hianin ka rawn kal a ni a. Health Care Scheme hi mi rethei tan a tangkai em em a ni. Cashless in kan kal dawn kan ti a, cashless hi mi rethei tan a tha leh zual a ni. A chhan chu tunah damdawiin a i lut ang a, i in register ang a, Cheng sing sanghnih zanga in in register anga chumi harsa nei te tan chuan niminah ngopa kan rawn puang tawh a, mlf an atangin cheng nuai sawm in khawtlang hruaitu ten in register turin in lo tiang a, chutah chuan golden card nei te kha ngai tawh lo a ni. Golden card nei si lo cheng sanghnih zanga harsa tan Ih kan khawtlang hruaitu ten in rawn zawng anga, an hming te in rawn tiang a, Aadhaar card te nen in rawn link anga chu chu kulamah helaiah te emaw khawi tin eng tinge ruahmanna tak chu nakinah kan la rawn sawi tlang anga office lam atangin tih dan tur an rawn sawi anga cheng nuai sawm in a daih lo takin kan tiin ka thla khat hlawh chumi belhna atan chuanin Health care scheme atan kan pe tel bawk a ni tih kan sawi duh a ni. Harsa takin in rawn kal a, sumo ticket man pawh ka nei mang lo tiin kan inah in rawn kal a, a dik a ni, kan harsa a ni, a dik tak thu dik tak in rawn sawi a ni. Lehlamah chuan mimal pakhat han inpuih vakin a bial pumpui kan puih zawh loh kan hlau si a, chuvang chuan health care scheme an rawn luh chuanin damdawi inah in luh a nih pawn tunah chuanin, Damdawi in thenkhatin min la zawm thei lo a, tunah hian Aizawl Mizoramah damdawi in sawmin min zawm tawh a, phai ramah damdawi in 24 in min zawm tawh bawk a, khatiang khanin a rawn pung chho zel a, he health care scheme hi thudik chanve hmang te in beihna kan tawk a, chu chu a dik zawka chu mi rethei tana malsawmna a ni tih hian ka sawi duh a ni. Damdawi inah in inziak lut anga, in rawn lut anga, a ceiling a chu cheng nuai nga thleng tih ka sawi tawh ang khanin cheng nuai nga thleng a nih chuanin an release cheu nga an chhuak a, a bak zawng a chu damdawi in ten a bilna tur an form in rawn buaipui tawh mai dawn a ni. Nangni chu Engmah buaipui zui a ngai tawh dawn lo, cashless a nih vangin insum pawh chen a ngai dawn lo. Amaherawh chu engemaw laklawh thilah damdawi in atanga an supply thei lo thil a awm a nih chuan khang ang te pawh kha a tih dan tur proposal te a scheme kan la siam zel a ni. Khatia ang te pawh kha a ni a, a cash memo an dah tha anga damdawi in an dang a nakinah khatiang khanin an damdawi in pawn ami nih chuan anmahniin pawisa an ti lo nih pawn Khami Health Care Scheme mak atang khanin a rawn pek leh dan tur, a return dan tur te pawh kha an duang vek a ni tih kan sawi duh a. He Health Care Scheme hi helai khawtlang mipui te hian in register vek ula, chu chu kan tan a hahdam thlak ve ve a ni. In tan pawh hahdam thlak a, pawisa in dil te pawh hi nuam lo a ni turu. A diltu nih pawh nuam lo. Chuvang chuanin a diltu nih ngai tawh loin hei, Tunah chuanin kan sawi ang kha a rawn thleng ta, helai khawtlangah te pawh a zar zotute pawhin awm tawh ka ring. Zanah heta tangin damlohna avangin kan rawn kal a, kan nei zawng zawng hmangin damdawi kan enkawl a, vanduaina kan han tawk zui a, mahni khua ngeiah ruang inhawn kan duh a, chumi hunah chuan kan chhuak ang tih theih ni si lo a, zan dar khatah te dar hniah te kan in phone a. A chang chuanin phone lak te hi huphurh awm thin a ni. Amaherawh chu lak loh theih a ni thin lo chang a awm a. Chu ang zawng zawng pumpelhna atan chuanin ruangphurh policy kan nei te hi mipui tan leh mla tan hian a hahdam thlak em em a ni. Chu chu sorkar tha entirna a ni. Australia te, New Zealand ah te chuan khatiang kha tha tak takin kalpui tawh a. Kan sorkharah hianin chhiah te pawh kan pek ve a ngai a ni. Chumi kan tih hlawhtlinna tan chuan malsawmna mipuiin kan dawn a ngai. Chutiang tur chuan hmalakna tam tak kan siam a, bul kan han tan a. Tunah chuanin sorkharina a chhiah lak tur ang leh a hmalakna tur tam tak kan ruahman chu kan ti zo tawh a. Tunah chuan mipuite tana malsawmna ni tura kan inpuahchahna te kan hmang tan tawh dawn a ni. Heng ruangphur policy te, health care scheme te hi Keimahni tan a ni tih hria a, theihtawp chhuah lo chang zel turin kan sawm duh chu a. He health care scheme a luh that hianin khang kan policy leh kan thil dangah te pawh khan chan a ngai ni tih kan sawi duh a. Hei zpm chuan a tira kan sawi ang khanin electric bill kan ti pung lo ang a, electric bill atanga repayment kan hmu dawn kan tih kha a takin kan hmu tawh a. Nikum chhung ringawt pawh khanin cheng nuai zanga dawn. Hemi bill kan pek that avang hianin pawisa kan hmu a ni. Tunah hian kan bial chhungah tuivai khuah tumin hma kan la mek a, chungte chu kan khuah thei a nih chuan helai area tan phei chuan malsawmna a ni dawn a. Chutiang tur chuanin hmachhawp tam tak kan nei a, chung kan hmachhawp te ti hlawhtlinga he khawtlang tan leh kan chhungkaw tana malsawmna ni tura kan policy duante kan sorkar hmalakna te min tawiawm a, he sorkar hi kal tuan theihna tur atan leh Heng term mai ni lo a, term dang leh zel pawh kan din leh zel theihna tur atana tawngtaina nena min tanpuina mai bakah he vawiin atanga he party hmalakna tihlawhtling tura ke rawn pen chhuak turin kan sawmin kan ngen chu nia ka lawm e.